Chỉ bay về cule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Pathian Ngaihsak Pawimawhna ti kan ngai thladon ani he thu hi tukina hian lalpani kanin pol na atan kan lu mang le theu don nia amasa in Timothy thon khat bung ruk chang ruk thu hi lo ngai thla ila Pathian Ngaihsak na hi lung oi na tel zongin hlok na na satak ani reng ani lalpana thu malsom ro se amen Pathian chu tharawani a mi hring thin lunga thu sei thina nia wangin khovel o ngai event chung chuan a o hriata har thina ni khovelin min au na o hi aringa ami po ana a ami hip na achak poka chuwangin apol na changai lotan Pathian nai hi ahar em ani thingtlang kho pakhata hian mi pano pang hian choko pai bom ruak abom sen moi tak mai atak choko pai ti mel em mai lem chuang chu achar lok maya abom ala thar thaboka aro ema apom hliawa midang khoi ve po aphal manglova atak omlo ma sela alung oin ahlimpui ve em ani ome heno pang ang deuh hian mitam tak chuan ama Pathian tak tharawa po na tel lovin Pathian an bela anin hmanga ain hmang ho te po anin po a an tlang nela ko rana te po nuam an ti a anin omtlei ema ma ni ko ran mangai antina em boka ko ran chu choko pai bom ang main an chul hliau emoti turin anom thin ma se ataka Pathian Ngaihsak na le tri na tel lo chuan activity atampo le choko pai burok an kharei ang lek chau ani theiani tulai khovela hian khovel changkan na le khovel kalphung hian ring tu te min hnuk kal na se em hian alanga Pathian kan Ngaihsak dan te hi kan in enno na kan in fia non fo angai ani pola chuan Timothy thon khat bungli chang saria ti hian aziaka ama ero chu Pathian za lo na le Peter te thon thu mai du su tin Pathian Ngaihsak turin in soi ro ti in asoyani he thu hi apoimo khop mai tun laya thon thulam panin kan tlan na sa em to a Pathian Ngaihsak tura in soi hi atul to zo kani Pathian hi duwanga voile khata Ngaihsak thut thei ani lova kharau chan puina nen lo phei chuan alo rei deuh dewa Pathian Ngaihsak kan tumpo le kan tlin lo hun anai thina kan tlin lo thuai thin reng boka zoite teya spiritual exercise kan laka tle ma fade zok tura tran kan laka kan tran marpat hi angai thinani Peter po in thon ni bung khat chang ruka in hriat na a chuan in sum na tel ula in sum na a chuan chhel na tel ula in chhel na a chuan Pathian Ngaihsak na tel ru ti in asoya tita po in bung ni chang som pathuma Pathian Ngaihsak lo na le khovel chak na te ban sanin tunlai khovela hian in sum le fel takle Pathian Ngaihsakin kan om turani ti min zirtira ti in aloziak kal to bok ani Pathian Ngaihsak na ti hi saptong Bible a chuan true godliness ti in anda a atong bullama chuan Eusebeya ti in anda a omzia chu Pathian an na dik ti na ani ome chumi atanga thilchiang tak lo langta chu Pathian Ngaihsak na dik tak chuan Pathian an na nungchang godliness character min pe a tin chungril lama Pathian na in nga na le kharawa zom na saukhomi na dik tak inner paiti min pe a chu chuan zoya ma min son tirin hun khirle harsa a po tal boy lava lalpa a in nga dan thuruk min thiam tira
tharau lama puitlin na spiritual maturity ha chu chuan min hlang kai thin ani chu chu ani Pathian Ngaihsak Pawimawhna chu mitam taksa kho Ngaihsak le in hmang em Pathian tak Ngaihsak phak silo thlara vina norkal nilawa program mina anorkal antam ema hetiang mi te hi chu an du hau lo harsat na le mual pho na engamo alo thlen changin Pathian lama ain zu le rui lo lama an tlan du khop mai atopa chu chuan an bel fu lo wangin ati boy tul thinani Pathian Ngaihsak na dika chuan engang din muna po lom lai le lungai lai po a Pathian na tlan lu na Pathian na tluk lu na hi akeng ngei thinani Pathian Ngaihsak na kan soi rualin Pathian Ngaihsak lo na hi chihni a om theya amasa jok chu Pathian Ngaihsak lo na hi ani a Samuel pani na bung somni pani changa kan en chuan thi na tui phone chuan min hual vela Pathian Ngaihsak lo na tui lian chuan miti hlawa ti in Pathian Ngaihsak lo na chuan hun khir alo thlena mang angin min siam thin ti fiatakin kan mu ani apakhat dang le chu Pathian Ngaihsak anna atak taka Ngaihsak na di silo hi ani Paula chuan tharawa afa arong bol pui Timothea kha zel chunga tangin le kha athona afim khurna tur hetiang hian acha ani hun hununga chuan Pathian Ngaihsak anna nei an lo chokanga nima sela Pathian thil ti thena chu an oi don lo chungang chu hoisan ro atiani heya poimo khop mai Pathian Ngaihsak anna chau neya atak taka Pathian Ngaihsak silo kora ko ran le kora rongbol na mang chu tiang mi chu an lo chokanga Pathian thil ti theina an keng don lawa chu rongbol na chon Pathian thil ti theina ain puang chok don lo ain manifest don lawa chu chau ni lavin Pathian thil ti theina chu om lo ang hialin an ton ngai lo wangin a thil ti theina an ring thiam don lo wani ti kha asoyani tukina hian ma ni theu in fiata ila Pathian kan Ngaihsak dan hi dikem Pathian Ngaihsak na dik chuan Daniel angin Pathian pol na hun ain siam thina adu zong a hria a Pathian du lo zong po a hria ta wangin atlan san zel thina ni chutiang nun chu athiang lima tharau thiang lim anuna azalenin ama nun po atloma anun chu chuan a cheimoya enton turtam tak anuna lang chuak a om thin mi fam kim ani bik lova ama ero chu mi thazok alo ni chozel ani mi thale mi hlu an lo tling thin Vawiin kong Hruaitu atan Pathian Ngaihsak Pawimawhna hi ngun takin ingay tu zidon le te ang umyang lalpa na tu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan Pathian chung bermin mangay tu tukina hian inimin pek te damte in min hruai thleng le a lom thu kan soye lalpa tukina hian nangma ni na kan inpol na turin Pathian Ngaihsak Pawimawhna ti thupui kan lopong chok le ta hetu cha hilalpa tun layatan Pawimawh le mai Pathian kan Ngaihsak dan te ko rana kan tel dan te hi nangma Ngaihsak na tak nge ni a ti sa ina minor ti te kay mani din mun tak in trefia turpo hian mani in fia kan ngai veo mayani khong ai takin hetu cha hian kan nun min in bi non tir le theu sela nangma Ngaihsak na tak kan nei the na turin hetu cha mang hian kan nuna thu sei je lang che min mangai tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nom le vek ule